Thlir te chibele vekule hole tung trunga chuan kum sang hi somni pathuman ti chua for ti chu kan thlir ho vele thum dona ni kum sang hi somru panga chuan climate change wangin khovel pum pui mai chu ha cheto hlea khovel chuan kho khena sa tak tuarin khovel chu aro ngoi to maya chu wang chuan tu le tur te chu hatlem to hle mai ani chutinga khosak alo har sapta ka wang chuan sarkar company pakhat auta moran ti chuan engtinamo mala kan rel ruka ti chuan program thar lab chu duang chuakin climate migration strategy ti chu hanlo duang chuak ta van theng renga chuan mihring te chena tur chu an ngai tu tran ta ni chutinga man lak mai ba ka chuan khovela mihring cheng te chu AI ma clona human substitute anti te chu siam chu an ruka mihring ang tak an mani thlak tu tur robot an siam chu don ti na ni chu chuti lai vel chuan midwest lama chuan nupa hen le junior te chu han chenga anin ngei ang reng hle an chen na mun chu farm ni in khuwa tang chun a hla hle mai le ngala chulai chuan junior a chung kwa te chu chuan nga thleng an lo khu satwa chulai mun chu an thla tu te tanga an chen to na ni wangin junior chuan nuamati in chu san chu adu lo hle maya amero chu hen chuan hlim lo ru na nei chu chu engdang ni lovin chulai tanga chu chu hadu to ne junior bula khosak chu hadu tho na in chulai kho chengker lutuk tak maya omreng mai chu hadu lowa khovel dang te po han tloa hanjin khoton vel chu hatchak leya chuti line junior chuan chulai hmuna om chu hadua anu pui po chuan du ve se ti si anin mil thei lo ta zan khat chu an mu pa chuan an lamu thi line tuemo chuan kongkhar hi haron kika po tu an nei khat e mawang chuan misulan ni ngei chu ringin anni panhi chu anin ral ring hle mai kongkharon kik tu pa chuan an mani chu a hriat thu te ron biak adu mai thu te chu ha soya anni chu tina ta tum lo ti te ha in soi boka ti chuan junior chuan a silai chu la chuakin in ral ring hle ma se hen chuan silai chu ta turin atia chupa chu abo po ni mai thei sin tin a pasal chu silai chelek lo tur chuan atia a kongkharon kik tu pa chuan anni chu an hmi na ron ko thei khat mai chutiang ani le tak zel sia wang chuan junior chuan a topa chuan kongkhar chu wa hongin aron kik tu pa chu alu tir ta in chu aron lu nu rei lo te a chuan chu pa chuan a hming chu terrain sani thu a soya sarkar company outer mor ani le sa ani ti in soibok ani chuan khovel chet to je te chu haron soya vai vut thlipuit le sek mai le boruak that le mu tuk ta wang chuan malak an tum thu te haron soya chutiang alo ni ta ka wang chuan sarkar chuan mihring te chu van theng reng lama chuan tirbo waril ruk ti aron soya amairo chu vele khata mihring te chu tir ngal vek lovin azir chiang tu tur tir masak anril ruk tu te soin chutianga ates na tur atan chuan junior chu an thlang ti al soiboka chumi sona tel tur chuan a som zuya chuta chuan a cham reng don lo ti te hrilin kum ni thumbor vel chu an zinangai tur thu te ha soiboka chu thuan hria chuan an ni panhi chuan engdanga chang talo chuan an theilo tur thui na lo chang mi mai junior chuan chulai mun chu san chu adu teu lo anu pui chu a hmangai em ma ama mai kal san chu a phal lo ti soibok ma se terence chuan du than tur dang an nei lo thu wa hrila ani chu kal ngei nge angai ti hril bok van theng rea huneng wa chen na han hmanga chumin hnuwa chuan ron let lenga anu puinen chuan pangai takin an khosale mai don ti te ha hril boka chutianga thilom zia te ha hril ta hnuwa chuan terence po chuan kal sai rele ta ponan chuan hnuwa chuan terence chuan junior nena chuan anu pui chu en kolu luk turin atia chu thua soewang chuan junior chu an hnual deuh roi mai engtizia mikualin anu pui chu ngai sak thatura ti nge ani chu ha hret hiam lo ani chumi hnuwa chuan in chunga chuan lutin anu pui khumamu chu wapana chupa chu a hreto ngai ni ti na zota ma se hen chuan ala hriat ngai lo thuin lo chang chutia mikual an lam her hriat ngai hau lovin an hminga ron hrechat mai le an bula haron kala van theng renga kaltura haron som ta thut mai chu junior chuan makati in rin hlel ru na riu mai hi haneya chutia mutatum lai chuan hen churon in herin awaman wam lo thu ron soya chulai na chuan nu velo turina pasal chu hati thatlat maya
mi khual ruma chuan a pasal chu muturin na ti bok junior chu halung oi lo hle maya amai ro chu anu pui du dan te chu aza saka ti chuan mi khual rum lama chuan ami pa zo chu mutani atu zin khualo var chuan hen chuan a pasal chu an ina tanga chuak ti hmuwa ti chuan piano lam chu hapanta hen chuan piano chu atum thrina amai ro chu ati to pangai tlat a chan po a pasal chuan ngai na miu lo ani chulama chuan an nu pa chuan an hna ve ve an kala junior chu sasa na hmuna thok chutilain hen ve thung chu restaurant a waitress na thok ve thunga chumini tang chuan hen chuan a pasal chu a hlap tial tial maya junior chuan enge thil thleng chu a hrechi a box silo arin dan chuan aka san don wangin a lungai ni maya ngaya ain kara thatle thena turin theitu chu chu ve bokani chuti na te han thomol mo lai chuan junior chuan hen hena chuan tenants chu aron le tolo mai the ni hatia ama anga mi thlante an tam view chuan ama chu kalsan mai be se thu te a hril boka ma se hen chuan in ring to takin aron let nge yang ati si hen chuan emo tak hriat nei ni hin alanga amai ro chu junior chuan engdang vak ma chu ngai tu du lowa hen chu ati sa chu hatolo turin ati hen chuan engwangut in moti na lo zot ha junior chuan ai masak bera aha khani wangin hatolo se du ti te ha soya hen chuan makati hle maya anun luite chu engchin nge a hriat ti na zota junior chuan kan lim du ne thrina ni kha ti na lo chang ti chuan zana lo ni de ta hen chuan junior chu mi khol ruma chuan vapan ta ni a chunga chuan valonin an pani chuan in trans tu ta chumini tang chuan an nu pa chuan a hma ai chuan ai hmangai le zuala anin karbo ruak po a thale zual hemai hen po chuan piano chu atum trina a pasal chuan enga ma chuan ngai tolo ti chuan nu pa chuan in hre thim tak chuan hunan mangdun zela kum khat mu alo ni ta anum nam huna chuan vai vut tlipui chu ron tle chum chum mai revak lawa chuan terence chuan ina chuan ron kalta junior chu an mi thlan zinga chuan ala tel reng ti ron hril chulkar ni hnuwa an chu don ti hril boka chu thu chuan an mi pan hi chu a thong hle mai junior chuan anu pui chu kal sana du lo thuin lo changa mase terence chuan chu thil traberani thuin a chang le ve boxi sarkar chuan paisa tam tham zet mai pe don ti hril boka chulkar ni chung chu an ina chuan om don ti terence chuan soin eng emo ha zirtir don ti te ha soi boka chu thuan thre chuan an mi pan hi chu an lom lo le an mi nu pa chu ati lom lo hle maya an hena tang chuan kalbo se an ti hle maya ni chumin nuwa chuan hen chu thin rip thut maya a pasal bung ro te chu a the chuak tranta a chan po a pasal chuan ka san nge don ni na ngaya ma se pasal chuan lo nem thuaya hung tlem te an nei chu lim taka man tun tur ani thu te ha soya chumin hu rei lo te a chuan an pin dan ke sira chuan chuk chuan nuwa hen chuan a pasal chu ti hlum turin a lo hril ani chuan chuk chu a hlau zong tak mai ani sia amai ro chu pasal chuan chuk chu makti hmel se chuan a enta junior chuan chuk chu makti se chuan in ala hmungai lo thuwa soi tamaya chu thu chuan hen chu a thong le mai atu ka chuan junior chu a hnalama chuan a kala aning thu ta chulai hmun chu sana du ta ti chuan man mo fe mai chuan hen mutur chuan a chuak zui ta hen ha thon hmuna chuan vakalin ani chu hmun hlataka chuan a hruai bo ta ni ti chuan an pani chuan hmun hlataka chuan kalin lim takin hunan va mang du na nakina chuan hen chuan sakor pakhat lo om ringot mai hi va mu ti chuan sakor chu va pan nain sakor chu va be mol maya chuti lai mek chuan junior chuan chekin kang hlu mai chu la dewa chuan va muwa ti chuan chekin kang thel tur chuan man mo takin va pan ta ni chekin chunga chuan thil nung tam tak chu kang hlu mai tur ni om tak hian va muwa ti chuan junior chuan chung thil nung te chu va chan chuang nge tum chuan va beya ma se tu emo chuan aron bo thu tok mai nei khu wang chuan ni khor khelo chuan om zui le ta ngala ma se thi ma chuan tu emo chuan ani chu aron chan chu man hlau mai chutiron har le ta hnuwa chuan a ban chu hliam ani ti hnuwa tina bula chuan terence chu lo om ve bok terence soidan chuan a ma le mai ti hliam ni om in a soya dulo view ma se la van theng rea chuan a kalangai don tho ti te hril bokani ma se junior chuan kang mei chu thel tuma kalani thu soya
ama le ama intina tumani lo thu soi boka khang ram sa de kha chan chodu wanga zong ru tani thu in soi tlat mai chumin nuwa chuan zanri ane lain Terence chuan ani pani chu junior kal hun tur chu hashil fia akal huna chuan ama ang chia an siam robot chuan an in chu halo ngak donani chuti ama ang chia robotina in na lo ven chuan hen chu ama mai na lowanga ve hum tu anei thei dona akal popo chuan zia anei vak lowang chu thua hre chuan junior chu alon lo hle maya robot le anupui tun tir chu adu lowani junior chuan Terence chu nek pop mai hi duwa chutian loin haulai chuan hen chu roin rol vatin Terence mai tak mai chuan hen chuan awa beng ta si mai atuka chuan Terence chuan junior chu ha thlema robot chu anupui veng him tur maya turani thu rila atopa chuan junior po chuan Terence thu soide chu apom ve mai chu ngai ta dulo view ma sela apom lo thei talawani ti chuan new mazat muwa chuan Terence chuan junior chu atna chuan arong kalpuya athil ti sang te chu ti pui zelin chung thil chu a record zela ama ang chia ati theina turin robot aduang chuak dona chu robot chuan ama ang chia ati theina chu tiang chuan a chet vel dan chu ha record vegani tlai kha chu hen le junior te chu khuman oma aron le huna an thil ti tur chung chang ten soidun junior chuan an farma omring mai chu adu to don lo ti te soir tarowa heri du danang chi chuan mun latak taka an zin kulanga lim takin hunan mang tin junior chuan a soitlar mai chu thu chuan hen po chu tilo le mai an huwa chuan Terence chu hen nen chuan zingkar ma taka khoyamo hian kalduna chutian khal chuan huwa chuan junior chu alom lo mel hle a huana chuan mitang tak chu muboksia chutiang ani wang chuan junior chu asot gan nen chuan ron chuak ta ti chuan huana ho chu akap ta pop maya chutilai tak chuan spaceship chu khoyamo tang hin aron chuak lol mai chu spaceship po chu junior chuan akapa masya ka chen ma chuan tuemo hian junior chu ron bo thu top mai emo hian Jackson zuya ni khu helona siam ta ne tlailama chuan junior chu aron harta among lama chuan engamo eng de ve hiom ta ti chuan in lama chuan aron let lea Terence chuan anupui chu pindana hian thualo zot fe miak ti avasheta ne hen chuan Terence nena chuan annu panun mai baka mun hataka kalte midang vaton le te chu alo suang tu thin ti asoya hen chuan churai tanga tlan chu te po chu asuang tu zau thin ti te in puanga junior ka sandai te po chu alo suang tu ve thu thin ani ome chu thua hria chuan junior chu alungai lewa amit tu te ron tlata in chuan chuan thin rim je chu ron luta Terence chu anupui thlema chu ron pu ta ne amang chia robot an siam chu ring lowa akal huna chuan Terence chuan anupui chu ompui atum ni na ngai ani Terence chuan thilom zia chu hril fia lo tum ve na sa hlea masa junior chuan engma chu ngai thadu lo ani hen chuan lungai tak chuan apasal chu lo thoi dam atum ve shama ti chuan lo ku boka masa chu tia lo ku lai reng chuan ani chu ni kho heloi nom ta ne atu jing ku lo war chuan hen chuan a sam chu kata thom hmunal zet mai chu habok tlailama chuan spaceship chu anin bula chuan ron truma spaceship atang chuan junior chu ron chuakin anina chuan ron lut ta ne hanupui chu kwa zui vonga angai zia te chu soin chutian in kuale tamai chu alom zia te ha soi boka chutilai chuan Terence po chu ron luta junior chu room danga engamo mutir turin na hroi phea junior chuan ama ang chia mai chut laia lo le deng mai chu wa mutani chu robot zok chu alom lo mel leya chutian hanin muta chu anma ni zok chuan mak anin tidun le ani chut lai lo mu zok chu robot zok ania ading zok chu junior tak chu ne atirata kan mu junior ka robot zok ania kumkhat kalta khan junior chu space chu na kal dai to ti chuan tu na hinaron ho chi ne anina Terence aron kal khan robot chu aron shuai lo nia khamini atang khan hen nen chuan an kho sadun ta lo ne chu wang chu nia Terence khan junior chu anupui hen chu uruk takain kultura achani atira kha chuan hen chuan robot chu nai atum lem lova
chu min hua chuan Terence chuan robot chu a thil ti thata wang chuan a faka amai ro chu tuna chuan ti chiat tur ani toang chu ti chiat ani mai tur chu robot chu alungai lea atliek nok mai mihring ani lo ti chu a in oi thei ngang lova anun chu atak tak ani ve zete soina au chim chima mihring pahnih te pawh chuan an hnem zo ngang lo ani chu robot chuan hen chu alo hmangai ve man to sia chuti a rak chim chima wang chuan hen chuan lo hrevein in chunga chuan a ron lut ve a ti chuan robot le hen chu an in kuat a vong vong mai hen pawh chuan robot chu lo hmangai man to a junior robot jok chuan hen chu a ti hlim zoka junior tak tak chuan anu pui hlim na chu a pe zo lo ani ti chuan an pahnih chuan in kuang ngoi ngoin an in hmai zete chu midang hnena chuan soya chu tiang thil lam hu chuan junior tak tak jok chu a thong lea anu pui chuan robot jok chu lo hmai si hen chuan rilruna takin Terence nena chuan robot chu that lo turin angena mase Terence mi le sa te chuan ani chuan ron hruai sang ta pon lama chuan hruai chuak dai maya hen chuan chu mi te ho chu an thil ti za thla zete chu hrilin shrem hmuna kal turin an chialo ta bor bor mai mase Terence chuan ati tur dik tak chu tin robot chu ati hlum ta bolho bolma chu na pai ta dai mai ni chuti chung zong chuan hen chu pon lama chu na lo trap char chara chu min nuwa chuan an nu pa chuan an thil ti tur rang rang te chu an ti chun zom velea chuti rolin hen chuan depression anei ta robot junior chu angai em maya chumi ni wang chuan a hma zong ai chuan an nu pa kar chu a chele zual ta ni a pasal chu mihring ani miwo wangin robot ai chuan a rilruwa te em a adu zong le angai nat zong te chu a pasal chuan adu puin angai nat pui ve box silo tlai kha chu zanrian ei lai chuan junior chuan robot junior ne na han mut duna wangin anu pui chuan a phasan nia ngai thu te ha soya ma se hen chuan robot nen chu nei ngai zong lo niomina soi ve thlat mai chu robot chu ama angani ve miwo wangin ama angangai na lo mu pui ve mai ti te ha soya chumai baka hen chuan chulai mun chu chua sana du thu pasal nena chuan soibok a pasal nena chuan khoya mokal pui turin angena ma se junior chuan alo an khum chiam chiama chulai hmuna lo chuan hmun danga han kho sakna tur ong lo ti hrila chutin lo in biak mek lai chuan hun rei tak khuwa khen nuwa chuan ropu vanon chu haron sur veta chu ruwa sur chuan hen chu ti phur khermai pona chuan tlan chokin ruwa chu vadota ani pahnih chu ruwa sur nin anin neya chu ruwa sur chuan annu pakara chuan omzia nei hle hen chuan junior chu ruwa rondo ve tur chuan a soma mase hen chuan junior chu anam tlu pala junior chu thinarim hle anu pui chu a hawa shok shrep shrep maya mole lutuk mai ti pa chuan in chunga chuan alu sam dai mai athu soi chuan hen chu atina hlea a pasal chuan in tiklai mai in junior robot ka atuk ngai don lo ti chu a hret hiam ve ta chumin hua chuan in chunga chuan valutin piano chu hawatum le ta ma se re lo te a chuan thin rimin a piano chu ati cheta vek mai ni atuk jing kho lo war chuan junior chu ron har chuka hen chu a muzo ta hau lo mai hen chuan in thana le kha lo nu chia hen chuan junior chu alo tlan wo san dai mai hi lo ni Teresa hena khana ma point tlan bo sana du thu soi to kha junior chu ril ruan na le tal he sia ha mi tuite chu ron tlavel ti chuan junior chuan anu pui chu khopui lama te chu na wazonga amaro chu anu pui chu azong muzo ta hau lo chu mini chu lama chuan Terence chuan an in chu ron thlenga piano chu ti chiat vekin aron huwa an kho sa je te chu aron mu ta ka chuan annu pakara in ti thiam lo na thlenga nei ti hra thiam mai chumi tlaya po chuan junior chu ala trap reng maya chuti lai tak chuan hen chu ron lang ta thut mai hen chuan a kut chu ron chalin a kianga chuan om dong ti ron soya chumi ne tang chuan annu pa chuan lim takin an khosa dun le ta hen khosa je chu amak lea junior adu ang chia chia chu halo ni ta nikha chu zu te inin lim takin an lam dun vera hen chuan chuk chu chu hawa muwa makti hmian se chu na en ta vung vung mai apasal nena chuan chuk chu chu ala mu ngai lo thua soi tatlat maya chu thua hria chuan junior chuan makati hle anu pui chu uluk tak chuan a han en chianga anu pui hen dik tak khani lovin hen robot zo kalo ni reng mai
mà sẽ anh polo ni sẽ bơi đi lâu anh hụt quỷ chúa duang chia khá anh em yêu à thua oi lại mày bốc xì chú tiền lâu làm đun lại chuan hen đích tắc chú thọ na chuang à đủ đa năng trên khâu về ram sang chú phẳng cuol đồn ta nè thì chuan movie chú lâu top ta đun lại thiểm na sang đun lại thiểm na sang tổ lại mày xì robot no puye mo robot pasalai mo tapo hi kanlan nain kanla but pu lawang ti po hi asiat lo vekru atop kelo rin khir zo vain kaloma lo dam lo hriselo la film dang nain hura thui kan tum do ne ya